Awle awle tunah hian Professor Lalnilawma Troy bial viltu nen khan kan inkawm leh lawk dawn a ni. Awle ka pu chibai. Chibai le. I dam tha em? Kan tha lawm hei. Awle eng nge bial lamah te engtia engchen nge hmain lak tawh te min hrilh thei em? Ka bialah hian tunah hian house to house kan nei mek a. Saitual khi kan zo tep a, kar khat kan zawh leh chuan kan awm leh chuan kan zo ang. Chuan hetah keini bial bikah khi chuan east leh west block kan then a, a east lamah chuan chu Saitualah bul kan han tan phawt a, a west lamah chuan Tlangnuam house to house kan zo tawh a, selling bika hi tlem chawhma kal vel kan la nei a, chu chu a ni. Chuan a tahtawlin kan kal anga keifangah keifang zawh thingsulah thingsul thliah zawhah hetah maite tlang dung kan hrut leh anga chuan kan zo ve mai ang. A nih chu a nuam i ti em? A nuam khawp mai kan thaw ho na tha unit te pawn min lo thlawp tha maw a nuam khawp mai. A lawmawm chuan engpawh ni se a ni le Pathian khawngaihna zarah leh mipuite khawngaihna zarah ih thlan thin in lo awm ta la i bial mipuite tana eng nge nih tih chak deuh i neih tur i tih hmasak tur te zinga mi min hrilh thei em? Tih hmasak turah chuan hei kei ka rilruah chuan bial mipuite ban phak a awm hi a pawimawh ka tia. Chutah chuan a bialah khian toy bialah khian office hawn a thla thla khatah vawi khat emaw han office a bial mipuite na min rawn dawr theih turin maw khatia inpawh taka hma lak kha a ni ta. Chumi piah lamah chuan ih hei keini chu Kan bial hi kan van nei a, i mi taima bial an ni ta a ni. Mi taima hun hnathawk tute khian taima em em a, khing mai te te rual lung tih vel an hlawhtling em em a. An eizawnna bika hi kan focus deuh ber turah ka ngai a, chuta hma an sawn chho theihna tur, an thlai thar an thar ang ang te pawh man man zawka hma i an khalh theihna turin sum chang suma an chan theihna turin hma lak kan tum deuh a chu chu. A va lawm awm ve. A ni leh enge ni an eizawnna ah chuan enge an neizawnna tlangpui timi an chin tlangpui an thlai chin tlangpui. Tunah hian kuminah pawh hian i kuminah pawh i sawhthing te chu an thar hnem khawp mai mai te te rual te mual pheng te hetia bial bial viltu a min a han ruat tirh khan kan han kal a khang an truck lian deuh deuh te an lo awm a an load nghal a tikhan maw chuvang chuan sawhthing khi an hlawhtlin pui a chuan khi toy toy zo angah te pawh ih zik hlum te pawh a tha duh lutuk a tomato te pawh an lo ching a ka tikhan ih chung chu tuna an eizawnna tlangpui deuh chu a ni. A ni leh nge bial mipui te atang chuan han zawm thar tih ten awm em hmel thar member thar ang ten awm hnai em. Tunhnai hemi bial vil tu atana min ruat hnu a hma lam kha chu kan sawi lo a tuna bial vil tu atana min ruat hnu hian Member thar lawm luh programme hi ruahmanna kan siam dawn mek a, chumi atan chuan tunah hian a east bikah a west lam hi chu kan la ti lutuk lo va, a east lam bikah hian zali 33 chu tunah kan nei. E, a va lawmawm ve, a ropui hle mai. Tawrh, engpawh ni se i kal zel turah te, i bial vel zel turah te lo in enkawl tha la, hrisel a nen. Tawrh, bial mele tha tak ni turin duhsakna kan hla ta che aw. Awle.